tuna chuan darop thuilo kor ti kan chiaranga letling tu ar lalrona ani athutlang pui lal iswa kor thum vorna achang tu sipai zaho tu marsila sa chanchin ani thuilo kor wanga a at thu te alo damle pha tak thu te akheng betu ma ni se alo hmu thel zia le thuilo kor wanga iswa chu a hmu fia le tak dan te iswa zui tu ani ta ka wanga a hmangai em daina inena anin thena lo tul tak zia le daina ipo churing tu alo ni ve tak nuwa an pahnia iswa hminga wanga an nun an chan tak dan te achuang ani bung khatna galio a fanu lusi chu kumsom pangami chau alani a ma se a thandu em awangin nula a chiar thei chu ani to a thandu luat chu a buai puya talangin engma adang a eng to man meulo apa galio a ero chu pafel le fing rom sarkaro relna sang bersinei ta po telve phak ngatani a ma ni to ka pakhosa thei takani ni khat chu lusi hne na chuan anu in Lucy nimin khan an ro rel na ipa in rom sarkar kalmang diktok lo zia a an chwa puichia mai ani oma lalber ai o prince gaya sathin ati ur palang ti kalawut mai athina urvai chuan kan chung kotana apoi thui thei tur zia hi suang to angam po ani lo ti a anu thu soi chuan abinga ver ta hle maya chhun pachanga po chuan hlimzai rel le klo chuan an thutna pindana chuan a thu a indom kun tareng maya khua alo thimpo chuan thudanga ngai to thei chuang lo zandanga amut thin ang huna po chuan mutmu reng atwa thei talowa atu khua alo war po chuan aril ruwa thudang aleng chuang lo ti chuan a ngai na shelo chu huan tual zola chuan awawak chuaka an huan chung leiri chhor do le sailung war milim lian pui pui te pangpar moi tak tak le thingbuk tui khua le asira lui luang tlenor nuar te chu ni chuak sara chuan a han ena ni danga moi ti thei thin te lul nen chu mi tum chuan engma in ami tala thei mol lo anu in an chung kotana thil hlo om lo thleng mai thei tur a soi khan aril ru akap tlat maya a u marsila sahil hlan a ngak hlel hle a chung lai chuan sal nei hi an uar hle a pakhosa thei deuh hi chuan sal hi an lei chau chawa an du hun huna an hral le maya mishinga po an chiar lova mishing le ran kar leng an ni ber ome galio po in salanga ve hle a ma se mitam tak ang chuan ati du da ve ngai lo asalte zinga tlangwal dolkai thatak le chak om ber demetrius chu afapa marcela sapian cham voisom pasari lom puinan marcela sa hnena ape a chu mini chu marcela san rom mi puitling ni chin chia na kor chung ro pui tak adon nani ani awangin angai thu pui sak ema chu wanga demetrius apo chu pe ani ansal tlangwal demetrius chu korin khua atanga anron hruai ani a longlian nei tu mi hausa tak fapa ani ama ero chu an sarkar ro rel na hnial kal tu pola anar kai tu bera atana wangin an khai luma a u mi pa pahni te po an chung thu ngai to turin rk rama an thonani ani apa farnu chu a in ok luma ani demetrius ero chu tlangwal chakle mel po feltok takani awangin man deuh tur an ngaya rom khua a an ron zuara chu galio hian alo leita ani an man lai nun le a u marcela sapian cham an lom lai an himzia te apa in marcela sa hnena demetrius apek don laia demetrius chanchin le an chung ko chanchin an soi te kha angai to aneu newa chutia ngai to ding taka nei lai chuan an in puya tangin demetrius chu alo kala lucy chuan demetrius enge ni ta alo ti a demetrius chuan tribune hei hi wantlang rural tu atana thlanan ni marcela sapo hi tribune atana thlan ani ve a chu wangin tribune tia ko ani thinang ani chuan hlimna le hrisel na thatak adu sak che a remiti chuan tuk ina ituk thuan ron chim atum nge ani ati a lucy chu alom ril ru hle a demetrius hnena chuan ipu hnena chuan ifarnu chu alom hle mai tuk thuan chu heta hian ilokil dunang hniang ati e vatiro ati a demetrius chu abunghuta kaltuma a in herlai tak chuan ipu chu awa thozing ve
nizan roi thena a atel ve na nge a han tia Demetrius chuan tel ve e chumi chanchin chu hrilche adu ani mai thei atia Lucy chuan roi thena a chuan ka u chu izui ve rengem a han tile a Demetrius chu abule muta ani lo le Prince Gaius atel ve em mel hlim apurengem atia Demetrius chuan minlai na na chuan pute reng mai atia Lucy chuan aruyem ka u chunga chuan lungni lo om te in alangem a han tile a Demetrius chuan mak atita dewa oban deuh tak hian aruya ni mai thei kapu chunga alungni lo om ero chu ka shalo ni dang ang ni mai in ka hria ka kal thei to angem atia Lucy in kal a phalvele chuan hmanhmo takin akal ta a Demetrius a hmanhmo em awang chuan Lucy chu angai a thazan lova Demetrius san akal san tak nu chuan a u hne thuzo turte alo ngai to aloka anu in Prince Gaius athin urmai a hlau thon omzia te chu a hril ngam tur ani angem ti te angai to boka engpo ni se an roi thena a an buai le buai lo zo phot chu tha berin a hreta a reivak lova chuan Marcella sa chu alo thlenga mami chibai ti in Lucy chu alu achul saka achala a han fopa chuti lai chuan a uidum lian pui chuan a pu chu alo bel chu boka Lucy chuan thute khai tukin chu iwathar te surve nizan roi thena a ikalve kaloringa sin ati a Marcella sa chuan kalve ma se ti mai mai ani e itel ve lo le tribune ini ve lo chu iwan nei hle zo kani thlipui atle zan khwa hi ani bermaya zan arei du te ania ati a Lucy chuan mo pe hel lovin thil omdan chu min hrilte a han ti a Marcella sa chuan kan chung komhning ka ti hliau tang ti ka hlau ngot mai kan chunga thil lo thleng tur hi pathian chau lo chuan an hre si lova lalpa khan min hre thiam tangut angemo ngui deuh tak hian a han ti a Lucy chuan a hlau ange in thil a omani ti a hreta a ulama chuan a thlepheia nga khlel zet mai hian Prince Gaius samo iti enge lo thleng engtin nge ti in an roi thena chanchin chu soi turin atur ta seka Marcella sa chuan ka ha viau asin mole I mo senator putar teska sakai san beisein la sei deuh mai lungkoi lo fashion si hi a phua chu a chiar chhuaka anin om kher mai eile in turlam chu fatu ten an tlin boka zankho in kan hniang hnar hle tin Greek zai Paul in min oi reng boka ma se mani thua om thei chu ni se muthil san dai kadu zok atia Lucy chuan Marcellas pathian thi theilo ningin ka nge na che soizel te atia Marcella sa chuan ngoite vu in chu engma ka ngai to theilo ka han chau zia em hi nizana an hlasak khan engamuti takin mitok ni ten ania karin tak rum ni chu hla an han cham sei deuh hnu phei chuan engine momi mul ni ka tho thuta dokan sang kila kan thian thu ho te chu kamel kwal ta chiam maya a thenin min nui zata a thenin a ata emomin tia a thene ro chuan bara min khon lem lova ma se Antonia sa unau pa Quinta sakhan thin ur mai sen opin milo ena chuan ka thina dek zara maya keila chuan anni ang no pang ale chapo te chu ka hmu sit zong tak mai ani si a ka hla thlem thiam lo thela sin ati a Lucy chuan Prince Gaius sa iti thin urdan alom ka hriat du ati a zalo chungin Marcellus chu a han nuya Prince Gaius chu ngoi renga a om mai chu ni se I u hian lalkhua le tuirin om tak anga om chu ka hnial hau lo asin mole anomama kina tronga achang le awan wadaka leicha khlui hian a anga a hnar lian pui mai chu a han tum ri shui le ngala a soipo ka soipei lo Antonia sale Gaia sa chuan hun an pumbil ani bere kanin to na kalain Antonia sa chuan Gaius afak moina hla angei du tan chuan ngei om zet mai hetiang hian a han cham le ngala Gaia sa chu hriat na hnar ani a ching mi chuan angel mi ta iange a fin na luang liam le an kanem chuan lairi la fan dikna in nawang anui thine te zu khantia mole
ahla thule gaya snung changchu a in tulo na samai sia ka ngei lutuk in sum zo lo chuan alanga pavin kanui so ta a hanti a u thu soilai chuan lucy chuan hlau thawng ti hriat fashion hian alo en renga marcela sa chuan engtiziange inuam sam lovim ni a hantia lucy chuan ka ka hlau emani ati ta phong maya marcela sa chuan naw chu han ko a lucy engma hlau tur om hleinem ilom zonge mo ka soiti na kala in ka ti thabar jok ma che elo gaya sa chu thin urta po ni se galio fapa me chunga chuan hleilen ngami ni ringem ni ati a han tong thamona lucy chuan I chung thu ai ma in man nia kapa in rom sarkar kalmang diklo a soisel chiam kha ania ka ngai to jok ni khang kha ilo shevelo reng reng em ni ati a marcela sa chuan a soisel ve bukang chu engpo ni se kapa chu ma ni inveng tur khop chuan a chak tok ve alom atia an ngoi dun tawang wanga nakin dawa chuan lucy chuan gaya sa chu ka chunga tak hian sin a thin urni tu na chu nangin I han ti thin ur vele tangal ani om sia atia marcela sa chuan makti tak hian anaw chu a ena I chunga a thin uramo engwangin nge a hanti a lucy chuan ni puilaya kapri khua a dainai te no fanen lal ina ka thlen tuma kan chunga thil lo thleng kha ila shalom ni ati a marcela sa chuan in thil mo tia han zo chuan lucy chuan ele mingai zona tum mole atita a chuta marcela sa thin ur chuan enga nge man a min shillo a leiten om tak chu ka po do sakanga ka kut nge hian amit mu chu ka han kher chwa sak tur atita a lucy chuan chu tak chu alom ka hlawa ka shil ngam lo che ka shil che chuan gaya sa chu I thatanga phuba an han lak meu chuan kan chung hian min mang vek don ti ka hre a tin a han ti man chawa marcela sa chuan ani kanu chuan engtin nge angai a han ti le a ani chuan ani po kala shil hleinem ka shil chuan kapa a shilanga chu nang ka shil chenen thu hun reng ani don sia atia lucy thu soi chuan abinga ver ta hle maya rei tak an ti dun hnu chuan chia hlo in an tuk thruan ei tur an ron pe a anei kham chuan pindana an lut chowa ngai tu ading tak nei chungin khopui lam chu an thlir duna nakin dawa chuan lucy bok chuan ni zana in khosazia chu teula sa chuan engtin nge ngaya irin a han tile phong maya marcela sa chuan engdanga chang lo chuan lo eng to te chiam du su engma ma thleng lovange keiman ka ngai to adona lom ati san maya ma se lucy chu angai tha thei chuang lo engtin nge mo ingai tu rukang le a han tile a marcela sa chuan engtin nge ngai to a minrin mel chepa hne na chuan kalin thupa choin ngai dam vadil se min ti animo ati ta hlur maya ma se lucy chuan ni voina ngei vakalla karui wanga ni ti in thupa va choila chuti lo zong gaya sahi mi hlo om takani hi ati a marcela sa chu zalo chung hian a han nui le a gaya sa te lul chuan enge ati theyang ni lalber tiberia sa chuan keini chung kwa min shem chu remti don hau heklo ati a lucy chuan chu adik mai thei ma se anu pui zuliai sual zia hi hrelovim ni anu pui na ti phot chuan keini chung kwa chuan shem kan pumpel hau lawang le chu wang chuan a theber chu gaya sa hne na vakal ngal la pawalo ti khau viau po in aven thlem dan I thiam I tumanga I han fak ma sa photanga herama hian ani tluka parem hria le fel anom lo ti te in I han soi velanga mishing nilovin pathian te naw ni hial omin I han fakanga chuta zet chuan anem zan to ang ama ero chu ifiam thudu zia hi gaya sa chuan a hriat sa awangin I soilai chuan ti tak mel I puran don nia ati a marcela sa chuan naw thuron chu aril rem zong takani awangin tha ati hle a in bol faya a in cheya len chu atumta a ma se a len chu ma chuan apa awang muloka ani chuan lekha alo ziak mula ka fapa I man chuan vo ina in khel mi va en pui ang che o alo ti a marcela sa chuan ka chak zong takani ma se vo in chu kalna tur pui mo tak kanei tlata naktuk lama po ati thei tholom ni ati a
apa chuan chu tiang ma poimo chu enge ni ta le ti pa chuan a kianga thuthleng ruaka chuan a han thutira Marcela sa chuan kapa chu tiang mut chu ani bik hleinem a han ti a apa chuan poimo ni lovin thil eng to riau ina yani lo mo atia chu tiang chuan ringial an ti ti don ta a chuta Marcela sa chuan Lucy thuron tele thupa choi tura kal atum thu te chu a hril fai ta veka apa chuan ngoi rengin alo ngai thla a naki na chuan nilove kala tul lovang ati tatlat maya Marcela sa chuan eng aya mo kapa ka kal chu enge arem lo na ati a apa chuan mihring in kung kai na achiar laklo to hi chuan tul lova thupa choi hi achiar le zol na tura man ro lo om ber ani theitlat tuna po hian mipa ngai ni lo gayas ate ang duang pian le murna atang reng ami sual le miril rupoi hne na thupa choin a khongai na ivadil don ani a ani chuan khongai na lan tir chu thil tlom thlaka angai dona wangin a thin ur iti so sang zual lek fang don ani chu wangin hetiang mihring lom na chang she hau lo ti lung oi tuma mani din hun ti der thon chu thil a thlak bera ka ngai iti lo adik zo kang ati a Marcela sa chuan kapa isoi dik mai theye ati a apa chuan mai thei a adik chia zo kalom ti pa chuan dim takin kong khar chu apakhar te a athu soi pa ngai chu a han chhun zom le a lo hnai te chu chang chu ani hleinem kan lal chung ko chanchin hi kalo hril te ang che lal ber tiberia sa hi pa an che tak ma se mi khongai nanga takani a kapri kho a alal ina acheng thin pathian te po tongka a bethin ni ina insoya chu wangin lal ber me usi hetianga akhosata hi aril ru akim zan lo ni ina langa tin aril rukim lo na chan po hi tun ma kum som ni lai kalta a khan nupuya vispani aneya adu em maya nima sela anu in matura atir tlat awangin hre chung chungin ama a chuta tang chuan lim ni mel reng reng a hmutalova a boy tiala hetiang hian a omta ani hi chuwang chuan aram ro rel na te chu athla thlam tiala kutze en thiam le a en thiam te zinga khosak chu a hlim na om chhun ani ta ti chuan tun ma a hmu sit em thin zuliai te ngiang po chu nei alo du ta hiala ti chuan zuliai nu thin chetop thanga an soi chu a fa chuam gaya sanen chuan ala lut ta a ani gaya sala azwal zopui violin hlo ti ang mai sual lama chuan anu akhum wa mai boxi a chutiang mihring chu an khosa hota ani chu a han ti a Marcela sa chuan chu wang chu ani takang lalber tiberia sa chuan awain in tur te chu a hmu lai nge in anu puin atem chin phot lo chuan a in du lo an lo ti thin ati ve maya apa chuan ni po aniang Zuliai hian a phil mayang ti po a hlawang asin ati a Marcela sa chuan tida hila dainai hian lalfanuni achak veu ni inan suya amak mut mai a hanti a apa chuan dainai chungchang te kan soi thlen tak tai mai chu ilo veiril ru dewani mo nui chung hian a hanti a Marcela sa chuan veidang love Lucinen hian anin kom ngai ema kan ti mai ania ati thoya apa chuan dainai chu a mela thana a tleirol te ala nilom ni ati a ani chuan tleirol te to bik love kumsom paruklai ani ve to asin ati a apa chuan pasal nei rual chu lo zuk ni ve to a I chu mi soitum chuan I han pe hel kwal vel lo ni mo I khoingam thei do na thu ani ang chu ma se dai nai I be sei don chuan film khur taka che ta trulang gaya sahian hun tina en thatu anei zunia ati a ale khaziar lai chu ada a athota a thopa chuan a kor chungtlang chu a han zut mara ho Ismael buka Hispanian ho chetla chu iwa en ti ang mingo ho inren na chang shelo hlir an ni a an hmu nam veu tur asin ati a Marcela sa chuan thil chak zong takalo ni a an chuak ta a Demetria sa po khan fakingin a zui ve a chutia an kallai chuan night pakhat hian sakor chung chuangin an pana Marcela sa chuan Quintas ani so tlai taka lal fapa khan befalin ka shreng ani ati a
chu nai chu a hnung zui tu nen chuan an lo hnai zela a ron thlen chuan a khawng hrena leh khazial chu a han phawi a lal fapa gaya sa chuan he lekha hi tribune marcellus a hnen a thlen turin min tir ani ti in marcellus a hnena chuan lekha chu a han pe a Marcellus a chuan channa in ngak ngal donim ti in a han zota Quintus a chuan lal chuan channa nilovin thu oi adu ani ti chawin a changa thu dang soilo chuan sakor chu a kai hera an tlan kir le tamaya Marcellus a chuan lekha chu a han hong ta a han chiara lal fapa gaya sa chuan tribune Marcellus a chu chibaya buke sipai ho tu huai sen na chu ruai the na hmuna in ro sakna na man mai tur ani lova ramle namta na man jok tur ani chu wangin tribune Marcellus a chu vo in nitlang ma nge hian ati tura thupek dong song turin sipai ho tu lalber Cornelius Capito ina ron in lan ro se ti hi aloni a Demetrius a hnena chuan lekha chu a pe a apa hnena chuan hun kan langa bokalom Ismaela sakorte chu iwathirang umiang ati a ankalta a ankalpa chuan Marcellus a chuan Demetrius a hnena chuan lalfapa gaya san a it sik ziale ti boral hial po adu thu chu a hrila tin ama tan changlo Demetrius tan po a hlo om theidon awangin ama du thlan nge ya zui turin a hril boka Demetrius po chuan thilom zia a han hriat chuan apu hnena kalve nge chu adu zoka ti chuan kalpa chuan an ti ti zela rom khua a sal an tam to zia le an pasal tha te rammu in sal an la chok chhuah deuh thu te an sarkar chak tok lo zia te zan khat thil thu a po ro rel na in thlak mai thei ani to zia te an soya apa chuan an lalpa tar at to zia le a ro rel dan lak tlak lo zia te chu a soya engtik ni a emo chuan an sarkar chu tu chenge in an ring du na bung ni na Cornelius Capito in an vathlen chuan Cornelius chu alo chuak bo dai maya Galio chuan angai thiam lo hle a Cornelius hi lal in veng tu sipai ho tu ber ani a ama afel em awangin lal fapa gaya sale lal ber meu ngai dan po so son tir thei khopa mi thu thiam le fingani lal in veng tu sipai Praetorian Guard chu Rom sipai rual zinga a tha chung chuang deuh thlan khom an ni a Tiulas Kaiser hunlai atanga an dim tanani a thade urwal thlan khom ngang an ni a kumte linan lar tel tela chanchin chuan om tak tak an nei bel zela chunglai chuan pasal tha ni hi an thil ngai san berani a lalber in veng tu sipai chu pasal tha thlan khom ni an chhal tak awang chuan chumi te zinga tel thei ni chu rom sarkarin choi moina apek san thei ber anga ngai aluni ta ani ni khua alo reya Augusta lo lalve a pi pu chena an thil ngai san ber Praetorian Guard ni na chu ama belung oi thiam deule sumle payatlon thei dewa piang hne na chuan a hlan tamai maya chu wang chuan Praetorian Guard ni po chu ngai san tlak le chuan tlak alo ni talova Tiberius alo lalve nu chuan Praetorian Guard hlutna lo tlatniam ta chu choikan le tumin thei top an chua chu wanga Cornelius po chu Praetorian Guard ho tu atana da chu an nge a Tribune ni na te po man lai chuan din hun za om ber pol ngai ani ma selal ber Augusta bok chuan senator fapato phot chu Tribune ni na pek tur atipeka sipai anga khwai sen le tuar chhel zer tir hot si lovin an pa te nei nun le challan wang maya apzel mai chuan Tribune ni na po chu atinep zota ani Marcellus a Tribune ni na ero chu tianga tual chher mai chu ani velwa ano panlai atanga thian te aya fel chung chuang ani a sipaya atan hnuwa po ral rel le indo hi athil chak perani infiam na chitin reng hi a thei em veka fei khole thalka a lomman pakhat na alazi a ngun hnam vai phei chu eizon na na mang tu te a in athiam zok ma ani Cornelius chu alo om lo na a sipai ho tu te nau de uzok pakhat hian alo bia a ho tu lal ber chu a om lova hele kha hi lo petur che in mishilani ati a lekha inzial hi alo pe a an hon puita a
inan thlen chuan le khazial chu apa chuan a han phela a han chiara hei ka fapa minoa khoveng tu sipai tho tu atan an ruat che ani hi ati a Marcela sa chuan minoa chu khoilama om nge ani kaisari le zopa khwa te chuan kan sipai te anom thin ti chu ka hria a minoa khwa kher kher chu a hming po kala hringai ho lo mai ati a apa chuan minoa khwa chu man lai chuan tuipui thi det si lama jin na ko chhuwa ber ani thina tunlaya kan chi lia tamber po hi chuta tanga chok chhuwa chu ani tin minoa khwa a kan sipai te na tho ber chu thalera jin vei wak mi te ta na kong aral muan theina na lo ven him chu ani ati a Marcela sa chuan chuti ani chuan nanuam vak zong ani don lo chu aral tit viau ka ring a han ti a apa chuan ral chi boke thalera sumdong veiwa kho te chu suam hmang nun rong ber mai bedoin ho an ti chuan an lo lam bun thina chung suam hmang ho te chuan thaler lungpui khokrok kara chuan om hunan khuara an to akhir khop mai tukrem tur phei chuan sipai sang tam anga yang mino chanchin chu chuti mai alan ni nem chuta sipai om te po chu sipai zinga sual filor le rong ra deuh deuh thlan khom an ni a tin ho tu lo ni to an suala wanga tlak niam tir tam fe an ni boka chu wang chuan sipai ho tu ber ni po chu na hau tak tur ani ati a Marcela sa chu adinga apa do ka nem meu chuan kapa minoa kho chanchin dangila hria em an ti a apa chuan hreom te e chu mi kul en tir tur chuan ka thian te pali nen minoa chuan kum tam kan kho sa to asin hun hreom le hlo om ani awang chawa gaya sapo hian tir che du ani ti a hriat ringa lom ati a athin ur chu a sen ta op opa pindan le lama awakal chuan anupui khan iwa chaw om ve nge ni thupuya om ta zo kim ni alo ti a galio chuan Marcela sa chu ti tur khir zet mai an tuk that mai minoa khokula sipai ho tu atan an kaltir don a han ti a anupui chuan sipai ho tu a mo a tha ani lom ni atia galio chuan ho ti ho tu ni chu tha e ma se minoa kula sipai ho tu ni zong na men lo takania sipai sual le khwa khir theilo da khom an ni a anin hir ho reng reng maya ho tu tan po ming chia chu seilo tol thi mai pol takania chu wang chon na lom an ho tu tur po an thlak chen thin ni ati a an han ngoi dun wang fanga galio vek chuan a hlo oma wanga gaya sapo hian ama thu atir tum ani nge yang ati a chu thu chu a hria chuan Marcela sanu chu a tap ta a nangma wang vekani inga nge lal fapa te ilo an khum nek mai ni heti khop phian kan chung ko in kan tuar thei mayang ti po i reng si a khoya nge ama chu a om ati a galio chuan arang thei ang pe rakal tura anti awangin a in siam ta ani karing ati a indo longin zan in la la hian an chuak ngal don ani ati a anupui chuan o pathian te chuan a chunga za ngai se ka pati em ati a atraple ta zoi zoya a thu hriat thar chu lusi hne na apashil ve nga la a hriat vele lusi po chuan om ngai na a hret talawa po na a chhuaka kailon von ban hengin adinga tiber luilam chu a thlir vong vonga longlian pakhat longchol hmun ron pan chu a hmu a Marcela sa hruai tu tur ni nge ya arina wangin a hmai hupa a tap ve ta a chuti lai chuan Marcela sakhan Lucy omna lam chungoi rengin a ron pan pheya Lucy chuan so emni i kalna tur chu a hanti a u chu a ko a tap tamaya Marcela sa chuan hetiang tur chu ani hleinem thil hriom le harasa te chu chel takin kan sutlang jok tur alom rom mi kan ni ti hi kan hreng tur ani a hanti a Lucy chuan rom hi ka huwa asin keini chung kwa hlim taka kan om thei tur hetia min han ngai sa te hi kangai thiam mol lo o rom sarkar tak hi chu o rom khwa hi khovela khoro pui bera kan siam don te chu anla ti talaya khovel hi tara a tiberia sale anupuya fachom gaya sa zungol vei chuan an opangmo o rom sarkar se thi chu ka faten tak em ati tatlok tlok maya chuti lai chuan Demetrius alo kala
daina I a local don ti aron soya chu wang chuan Lucy chuan pangpar huan lama a in thiar filim santa a chu mi hnu lok chuan nula tlon tlai thatak pakhat hian Marcela somna lam chu aron pana Marcela sa chuan daina I local chu ka va han lom em a han ti a ma se azak nge ni alom lutuk a thu soitum chu a soizik tluak tha thei manglova daina I chuan zan ina hian ikal tak tak do namo ti ina han zota Marcela sa chuan in tin nge ilo hriat tu nge hril man che keipo in ka hriat na dar kar thumpo ala ting lova ati a dainai chuan in tiak hriat nge ni a irin ti pa in a hriat dan chu a han hrila min ron tlo man don lo ti ka hriat awangin ka local chot mai ani ati a Marcela sa chuan avalom om em ti pa in a han kai hnaya a kut chu a hmer vong vonga dainai chuan heti khopa hun tep ter chu ni lo se ka local top lawang tuna chuan kan then don tari che chu ani a lekha min han thon thinang che o ati a amit tuya tata zung zung maya Marcela sa chuan a hmu ang ti a hlawa le lama hoi thuaya ama vek chuan kati pal nangma na om tok chu I hria a Lucy hne na tangpo in I chanchin chu hriat ka lo tum na nge tribune meu tan chuan keini ang hne na le khathon chu thilza thlak atling mai om sia atile a Marcela sa chuan daina I hnen thleng ngei tur a ziak chu ka du thu sam ani zawkang nangpo in min han chang thin don nia chu kan thu thlung ni ngal ro se o ati a dainai chuan ni ang hmiang ani le in chuan na long lo kir le tura chuan zan ina ngei le kha han thonang che o ati a Lucy hnen lam chu apan santa a Marcela san akalbo san don awang chuan an lungai lutuk chu an trak dun ta a ti chuan Lucy le dainai chu anin koma ti dang dangan soikaya achang le gaya sa chunga phubalak dan tur te an soya achang le Demetria sa chanchin te an soya Lucy chuan Demetria sa hi chu atong tam lo na a aril ru hi chu a thate ania ma se tun tum zat chu ka u hne na akal ve tur thule lo kir le a in rin to lo thu te min hril nual maya an kalna tur hi hlo zong a hlo ngang ani ange lom thu te min hril nual chungin atang ka ip chunga azung bun aron la chuaka min pe a an thang bo hla na lo kol tur le an lo kir lo pal tak po a ka nei mai turin min pe ani ati a dainai chuan zungbun a khoya mo mi han en tir te ani le eng tin nge I chan ati a Lucy chuan thi po don chang lo khopa ka u zui ve adu tlatawang chuan huai sen hi ka ti a lom thu ka hrila tin anu ro a kol chhun kol tir du khopa merin awang chuan ka loma ka u ne na dam taka kal turin ka chibai ta a ati a dainai chuan salte chibai ibu kamo makti om tak hian a han ti a Lucy chuan chibaye salnima se mihring thawani alom Demetria sa chu keini ang buka faile thiang himani asin eng aya nge ka han buk lo te lulang ati a dainai chuan chutiang tak sabal le fai lama ka ti hleine Demetria sa chu fai eng angma se salani a sal chu nang ni rom thisen pu chuan in kutmor po inin dek tur ani hleine film khur ang tluk om lo ve ka ti na mai ania ati a Lucy chuan Demetria sa kher hi zong sal ni ma se sal anga kangai theilo avan doi wang chawa sala om hi ani a pakhosa thei tak fapa ani thina innuam taka atui tha eile in thei om thin an ni rom sarkar nun rong tak chuan a pa chu an khai hlum saka an in le lo zong ram in salatan an zuarta ani adik tak chuan romi ni na hian chi le kuanga in thliar sanna siama mi chia le mi tha in thlei thlak na ati hluara khotlang nun ati kholo zo vek to ani hi nang zong rom mi ni a chu I hre kher lo po ani theya he rom mi ni na hian rom ram hi ati hreom te asin heng khopui te hi thisen chhuana le in rok na in a khat to a in tha le veng tu nei lo tan phei chuan thin thi amut ngam ani to hleine daina rom ram ho sakna le an in le lo chei moina zong te hi Greek ramatanga an ruk chhuah vek ani ti ingai to nga yem
ani lo le enga tinge latin aya grik tong kan man chak zo fin na lama kan tuk lo wang chau ani lo mo anni aya kan san na om chhun chu ran tala chau hian ani ati a dai nai chu aming dur ta hle maya lucy beng bula chuan ka hnen ani wanga suipo ni la thil a thlak takani mi hria ta reu reu wi ange lo om takania tu na in chung ko po in mang ang to hle ani lom ni kan zawa ya lung in tan ti remo no chho emo vek idu zo kem ni ati a lungkal hun don tre pa chuan marcela sa chuan longchul na hun chu awathlenga a han en fel hnu chuan an kalta a anin lam chu a han thira mun ni a mei de thiang rial hi a han mu a an pangpar huan bula mei chem na khani nge in a hria a achhung te khan lo thlir ve renga arina wangin alunga leng tran hle a koi khat an kal hnu chuan mei de po alang phatalwa chu mi zan chuan khuwa athiang boka ara silang pe war chu marcela sa chuan a thlir renga chuti lai chuan longpu chuan tubo phin sathian do lung thatak mai hi a chhuri dup dup maya chu mirem chuan longkar tu sal somruk rwal zet chuan tranan la a long chu an kar sau sau maya chu mi hnu rei vak lowa chuan marcela sa chuan asal demetria sakha pindan chung nong lama chhopuya ta na soma sal ani awanga in thla hring ho lo turin a hrila an ti ti dun ta a marcela sa chuan demetrius pathian te hi ring ve ngai emo chu a han ti phong maya demetrius sa chuan kapu in arina thu ani ang chu atia marcela sa chuan chu tiang lamin ka ti lo ke rin le rin lo ni lovin pathian hi eng angin nge ingai ani le i tong trai nga yim ati a demetrius sa chuan kanu hi sa khomi tak mai ani a no pangte kani la in pathian biak dan min zer tir thin kan pangpar huana pray pas pathian lim kan da a kanu chu pathian ma chuan a thing thin ka u nen po kan sikul kal do na piang in atheni fin na pathian hne na kan tong tra hi sia thin ati a marcela sa chuan ka zo na chemin la chang mu mal lo tuna hian pathian te chu an om i ring re ngem ati a demetria sa chuan ringlo kapu ati a marcela sa chuan chu mihring te tan engma an ti thei i ringlo ti na emni a han tili a demetria sa chuan an om hi ringlo lo lo ila a ha dam thlak mai in ka hria kan in a chim don tum po in ka tong trai ngia la ma se a sot lo tin kapa an mana kolbun chunga an hruai bo don tum po in mihring le pathian te pa jews pathian hne na anun na chau tal zo turin kanunen thei to pin kan tong traya jus pathian chuan a hre phalo nge a beng khon lo shim shim aron in rol du I kho lo mai chu wangin kan tong trai na ro dong song tu tur pathian hi an om lo ani ring tat ati a marcela sa chuan nui chung hian ani le leile wana thil om zong zong siam tu le chu mi chunga ro rel tu chu an om ring lo mo atili a demetria sa chuan ngaidan mu mal tak nei har sangut mai khovel hi siam tu om lova ama alo om ringot chu ani arin om si lova ma se mihring te thil ti tam tak hi chu pathian te kai hruai le ko mu chu ani mail box si lova angai na ka hre thiam love ati a marcela sa chuan demetrius ingai dan chu ka zom zong takani ama ero chu mihring hian kan mang an to pa chuan tu emo kan aya thil ti thei zawk eng khima min tran pui thei tu tur om ngei chuan kan rin tlat si hi mole ati a pathian om an rin le rin lo dan soi chung chuan long hnung lama tui phone in vor chu an thlir dun tarenga bung thum na an longin kapri thliar kar akal pela mesina tui pui ring rek apel hnu chuan tui pui chu anemin thlifim te po alo tle te hewa an long captain mania sapo chuan kho hoi te po nuam ati hle a ostia atanga palermo te krit thliar kar te alexandria te le zopa khuwa an tlo thu te chu asoi zo zo a marcela sa chuan minoa kho chan chin le bedoin ho chan chin te alo zot ve seka mania sa chuan gaza khuwa an hual tuma an sen so na sat zia te bedo ho chan chin te chu a hrilpa zela bedoin ho ti chimit tur chuan sipai sang tam anga yang
ti in suam mang ho suat rem har sat tur zia chu asoilo ma tin thalera zin vei vak te sipain an ven thin chung po a suam mang ho chuan an lo lam bun thin dan tele sipai te ngei po an bo zau zau thu te asoya minowa kula sipai om te chuan ho tu mu mal po an nei thei lo dan le in opna fel an nei lo wanga a huai sen le torot deuh deuh te an din chan mai thin thu te chu asoi tel boka Marcela sa chuan chu pa thu soya tang chuan an va omna tur kula chuan fing tak le chel takan na tho angai don ti asia a Demetrius a hnena chuan a thusiat ang zong zong chu a hril ta veka Demetrius a hnena chuan angai dan te azota Demetrius a chuan kapu isol tlom tak thuron ingai chan du don phat te chuan kan omna tur mun kan va thlen vele thu nei na chu khong taka ileko ngal mai chu a that karing ati a Marcela sa chuan azom zong takani boka an thlen vele atanga khau taka thu nei na lekko chu atum hwal tarana March ni riat chu nu thlang hera chuan gazalong chol hun chu an va thleng ta a gaza khwa chu kholun tak ma se trop tak mai hi ani a tuma lo chiao au tu po an om lova an mani mum chuan khopui lampan chuan an kalta a nakin dawa chuan in lian tak killi nei akil tinaral ven buk sakhi an ba mu a kil khata chuan rom sarkar puanzar ungfe hi alo in khai zor nuang maya kul chung an valu chuan sipai ho chu du da zet mai hian an lo thu huai maya an zinga pakhat chuan pe om lo zet mai hian kongkhar chu arun hun saka ti chuan kul chunga chuan an lut pheita a santiri pakhat hian arun pan hnaya Marcela sa chuan chu kula sipai ho tu tura ruat ani thu te chu a han hrila an ho tu te ko turin a han tira chu sipai chuan an ho tu pa Paulas akal bo thu le a ai lo o tu sectas apo achol thu te tu man miron ti boy su se ati thu te chu a han hrila Marcela sa chuan chu tiang mi that chemu hil ka ngak pe lo ka thu ang chuan ti thuaila ani mai he rom kul hi vokpui bu ang le ka siam tur ani hleinem kal thuai ro vin zet hian a han ti a sectas a hnena chuan a hruaita a kongkhar bula chuan patrok tak khabe hmul thum mai hi avakmu a Marcela sa chuan sipai zo ho tu sectas a ini em lalfapa gaya sa chuan he kula sipai ho tu ber tur hian miruata I ho ten ka thom hno an ron thlen to em a han ti a sectas sa chuan zoin le I thu pek mu po chu enve zetila ati a Marcela sa chuan lekha chu a han pe a englam hoi chuan a han bi vung vunga tuna chuan gaza khua a I om to a gaza a hi chuan engkim mai hi a ul sam thei ang ber hian kan ti vek maya rom khua a kan ni na zol pui in chei mam satia hong ai so chuan kan chelania anti a an ho tu ber Paula salo kirle ma chuan a bangla a lo lo sak turin Paula sa bangla lam chu an pan puita a bangla chung chu lung in ang lek hi ani a khumle do kan le man rodang te po chu pakhatan chawain chopa Marcela sa chuan asal Demetrius atan khumdang da bel turin a han tira sekta sa chuan kapu salte chu ho tu te bula an mu ve ngai hleinem thupek I kalani anga sin ati a vin sathian Marcela sa chuan he kula hian ka thupek lo chu thupek dang a om tur ani lo ati a chu vele sektas a chu abukuta a chuak ta a nakin dawa chuan sipai zo ho tu Paula support chu alo thleng ve ta a sekta sakha na ron zuya Paula sa chuan zu aron nam dewa Marcela sa chu a han ena senator galioa mi ho satak nen khan in lam hnai lo mo ati a Marcela sa chuan na yele kapa alom ati a ani chuan eheu chuti chu tribune zuni don chiale tuna chuan galio fapa meu po tlangwal suala ilo tang ve ta ani chu ati a nui so deuh hlek hian tun ma in thupetua ila tang ngai lowang mo a han ti a Marcela sa chuan tun ma thu soyangai lo tuna hian thu pe thei tu kani hi sipai za ho tu Paula sapo nila ho tu khosak dan tura yom lo awangin dingin kapma a iron phaturani ati tamaya Paula sa chuan kanau iti sual palange ati a
thin ur mel deuh mai chuan amel tak hui meya Marcela sa chuan angun hna ma phoya Paula sa po chuan a phoi ve a chungtlak le thamlo deuh tak hian nawa ingun hnam kha phoi har sa du su ati a Marcela sa chuan pindan chu sengfel thuai turin thu a han pe a anin beitan chu ani tamaya thok le khata Paula sa chuan a han sa thuta ma se Marcela sa chu alo inveng man hlawa bangkil thlengrok chuan Paula sa chuan aron nor pheita a Demetria sa chuan in se ru tau chungin alo thlir renga Paula sa chu a phur zual sawa anor zui zela bangkil anor chep kuthak nek chu atuma ma se Marcela sa chuan a chem chu alo dang pera a inlet thuta Paula sa chuan bangkil lam chu a chang tawung maya an chem in khakri atangot po chuan an thinarim dun hle ani ti a hriat theya anin beirei tak deuh awang chuan Paula chu a ha ta hle a Marcela sa chuan Paula sangun nam phong chu a han chhun sak sak maya angun nam chu a thlauta a Marcela sa chuan a thian pangun nam chu a chara kongkhara chuan a vombur ta a ama ta po chu a vombur vele a chumi zo chuan sipai zaho tu chem zum inei ani lom ni lo in veng ro khai ti pa in a pan pheita a ka thu I oi lo chuan ka that ngei don chi ani an ti a hre tak chungin Paula sa chuan thupa chu a choita a Marcela sa chuan ole I thupa choi chu ka pom saka che tuna hian I ho tele I thian te hne na het ho tu ber kani thu hi I hriat tir tur ani atita a hre te ma se te lo ngam heklo tuna hian tribune Marcela sa hi he kula sipai ho tu ber hi ani ti ka hriat tira che u a han ti a chu vele a thian tele a ho te zong zong chuan an ngun nam te phoin chi bai an buk ta thewa Marcela sa chuan fiam thu hian khaile tuna chuan kan zan ri ei chu kan lo kham to anga do kan te kharem thale tor ule naktuk zingdar nga a tuk thuan kan eyang ho tu zong songin hui hul me fai vek tur ani a daruka lamola sipai ho ka endikang chuta chuan sipai ho tu Paula san min troi omang a hanti a anriana in tur chu lo ti fai vek turin sekta sa chu thu a pe a an trin dar ta a an ho tu thar chu a fir fiak don hle in an hria a an hlau ta hle a Paula support chuan a thupek chu za takin a zom zela kar khataral hnu chuan anin khwa khirna dan thar chu ngaya an nei ve ta a Marcela sa chuan thupek thar khau tak tak zom ngei tur hlir mai ati chuak ta chen maya tuk tin Paula sa chu an ho tu pa thupek dong song tur chuan nal taka in thuamin ava in lan si a sekta sa ero chu a hniam dewa wangin Marcela support chu a dor ve phalowa thupek po Paula sakal tlangin alo dong chhong ve chau thin ani atuk zinga chuan Paula sa chu Marcela sa pindana avaluta Marcela sa chuan Paula's vo in chu alum hle mai tro anti a Paula sa chuan gaza khwa hi chu ami cheng te du dan ang hian avotin alum mai thin chunia kan thudanga lai chuan I hre to ngai emokapu nizan ang thlawang lai zan hian zuta ho te chuan kut poimo tak an nei thina chu kut chu kal hlen kut an ti a ai kupta ramatanga an chhuwa champha hriat rengna ani ome ati a Marcela sa chuan ai kupta a chuan ingi an ti a ati a Paula sa chuan englem ma chu chu kumza bi som panga malam thil ta yani ati a Marcela sa chuan ani mo chu tianga mi dai dai te chu an hrirengem ni ati a Paula sa chuan zuda ho chuan thil hi an mang hil mai ngai hleinem kumtin tu nang hun vela hian zuda na thlak zong zong chu Jerusalema an kal hlen ku chim tur chuan an fuan khom chiam thin ati a Marcela sa chuan chu I mu ve to thin elo ati a Paula sa chuan hetaka omma hi chuan kumtin ka hmu thin mipui an pun khom tam thin awangin boina a chuan hlawa Jerusalem op tu lal ber kaperna te kaisari te zopa tele minoa atang te in sipai tlem an ma ni phungbom turin an cha thina ati a Marcela sa chuan ani le somna kan hu ve re ngem ati a Paula sa chuan mulo kapu ram op tu chuan somna hran nga ya min ruat lowang
kal ngei tura min ruat zo kang ati a Marcela sa chuan mi engzat nge nga yanga engtika chhuat tur nge ni ang ati a Paula sa chuan ni thum kallai ani awangin zan ina chhuak ngal mai anga yang ati a Marcela sa chuan ani le Paulas nangin engkim lo ruwa manla vaho nge nge ang che mi inga to kim ati a ani chuan nga to kang kapu karot ang hi ipum du chuan hetiang hun hi mi shilfa kani a nang ma nge yin mi vaho zokla tha in karinge ati a Marcela sa chuan tha a irin chuan ka kalange engral thuam nge ken nga yang atili a Paula sa chuan kapu eng to tham vak zong ani lawang ral thuam thaper chi kenga sipai tha tha hruai tur ani awangin hruai tu ni po nuam itivia wang Jerusalem a chuan inzau nuam taka thlen tur ani anga eile bar tur la atui tha tha an hluyang chu a khopui chhunga mi hausa ho tholo matanga don tur ani pokang ati a Marcela sa chuan makati ta dewa chuti emni Jerusalem a chuan Rom sarkar rorel hi anning to hle ani lom ni hanti a Paula sa chuan kapu Rom sarkar ngai mo tu te chu mi chi ho chuan ni alanga pau zongin ami mir reng reng son an raman chan tak poyan ti zialan tiran tum thewa inge moti zonga an ram rorel na so a in heradang lam vai chuan a hausa ho so ania la in hai buai tur chuni ati a Marcela sa chuan avamak te tlat em zuda ho chuan Rom sarkar an huat em awangin an hnamma khwa an ngai hle ang chu kaloti asin ati a Paula sa chuan kapu chu ami pui van tlang chinga chuan adit thokhatang mani hnam tran tinami takkan ni an ni a sarkar sang neya mani ke adin ve hi an la in be sei tlata an man lai thon thu mesia an ti thin hi ise to chok ang chumo ati a Marcellus chuan hrete su ei tunge mesia chu a hantia ani chuan kapu an zol nei te hril lok dan chuan an hnam chan chuak turin engtika emo alo langanga chuta zalen na fam kim an nei theinan alaron hruai khom don ani ati a Marcellus chuan hetiang sa khothu a serle sang te hi chu mena ka thlak maya makti te chiam ngai na po ka hre love ati a rei tak an ti dun hnu chuan Paula sa chuan tun ma a ligei general ai o tu aloni ve to dan tele Rom sarkar ten omdan te chu asoi ta phiar meya Marcela sa chuan tun hnuwa kam tam lo tura a hril po chuan a oi du lova bunglina Jerusalem pan tur chuan an chuak ta a Gaza atanga Ascalon kar kong chu a chele maya kong tluanin vai vuta khuchuk chuk ringa thalera zin vei wak mi te po chu an kalngo hunga boka tlailama chuan Ascalon khuwa atanga mel khat om vel tui omna hmun hi an vathinga ria buk an khuar ta a khothim ma deuh chuan Ascalon kho ho tu nar tok hlur mai zu he mel deuh le zuda mi hausa pathum an lo kala Ascalon khomi puite an lom zia entir nain wine thaber chi savun peng li lai an ron pe a zan mut huna chuan Paulas chuan zuda ho hi chu an makania namdang laka hian anin du riau maya pathian pakhat chawan neya chu pathian fa te chu ni in anin ngai ani a hanti a Marcela sa chuan keini po in chu tiang buk chuan ani lom ni kan ngai Jupiter hi leile van siam tu le engkima thunei tua kan ruat ani lovim ni ati a ti chuan an ti zui zela Marcela chuan Jehovah chuan zuta ho chu angai sakbik emni a hanti a Paula sa chuan ngai sake an soidan chuan an thla tu te chu thei ei thiang lo an eya wangin hun nuam takatanga no chu an ni a Jehovah chu an chunga athin ur em maya ti chuan thalera an wak vai ta a achang le mi sala te an tanga nima sela an ni chu Jehovah chuan a khongai le ta a ti chuan mi sala tang to lo turin an ma ni pualaram nuam tak pe ka tiam ta ani ome an ma ni in sui hmang chuan an pathian chuan angai sakhle ani omasin ati a Marcela sa chuan ani le Jehovah ram tiam chu heram hi aniamo atili a
ti chuan zuda ho mesia chanchin an hriat ang le rom sarkar chanchin te chu an soi ta zela an ria buk chu are thap to a Demetrius chuan apu te ti khochang le pathian belfak umzok nei an du zia te chu angai to tarenga rei takaminga atu ka chuan Jerusalem pan chuan anin zui chuak le ta a tlai lama chuan Jerusalem khopui chu an hnai ta hle a tlai ni tlaturin a han chhun pet tor te po chu alang thei to a Marcela sa chuan avamoi kher vele han ti a kongsir to ka chuan zinmi te chu anin kul thwa maya Marcela sa vek chuan Paulas ingtizia nge hei kalzel tur om po in an valang lo ve han ti a Paulas sa chuan kapu sapatni ani a zudate chuan an ser thina wangin vu inni anga hi chuan an kalve thiang lawani ati a chu mitlai chuan Marcela sale sipai ho tu pali te chuan sangong sei pu pakhat chau hruain Jerusalem chu ban tlang ngal an tuma midang ero chu an ria buka chuan an hnuchi a Demetria support chu apu thom hnuven atru lawangin a chambang ve a atuk zinga chuan sipai ho chuan kalan siam le ta a sipai in thuama in fam tawan ni awang chuan an hmai awangin an chaporil ru hle a khwalzin an tam em awangin khopui chung kotthler chu atot hle a sipai ho po chu an duang chuan anin vai var theite chiam bik lo Paula sa hnung zui tu mela sa chuan Demetria sa chu a hruaya chinchanga in ti hriat dewa wangin a phur hle a chuti lai chuan Demetria sa chuan an thlang kor ruam khok rum khopa mipui au thom chu a han rita a au thom hria chuan mipui chu an chung te po ngai sak chang lo chuan an tlan ta hum maya an pia dewa mipui pungkhom chu engtong emo hian an au rual duala mipui tlan ta hum chu Demetria sapo chuan thil engemaw tak mu tur omnia a rina wang chuan a ve ta ngala mipui to na lam chu a hreu phei zela nakin dawa chuan Greek mi pakhat hian abana aron buan chat maya chupa chuan Demetria sabeng ver a han mu chuan ama ang pokasal ani ti a hria a aron nel sa hle a athen satangin emni ti in aron zot chata Demetria sa chuan nilo korina tangin hei engtizia nge ni ati a chupa chuan lallo min an awani ome chu chau chu ani ka hriat ati a Demetria sa chuan chu an tong hria elo a han tili a ani chuan tlema zong te chu hria e ati a Demetria sa chuan ahmatonga alor de uso an lalem ni ati a ani chuan ni mai thei mesia ti in an awa engti na nge ti la ka hresi lova chupa ming chu ani mai thei ani ati a mipui local te chuan kongsira thingna te chu an thlia ka an pha a then te chuan an puan te an pha ang nok boka Demetria sa te chuan mipui chu an hreu phei zela mipui bitna hun lai taka chuan Demetria sa chu han ding di hlipa tlangwal mel thatak sambuang deuh lukhum po khum lo hi awa mu a sabeng tung no var chunga chuanga akalna tur kong chu an kian duak zela chu tlangwal chuan puan sendal tak puan mol le cheimoina pom lo hi asina mipuin an bo buai ru tuk lo nan a then rual tha te ni om tak som rual vel hian an veng zela chu tlangwal mel mu chiang tur chuan Demetria sa chu a han ding di hlip le vaka chu tlangwal chu chuti khopa mipui han ti phur thei om mel po in a hrilawa tin an choi moina sa hle chung po chuan lom te chiam om po chuan alang heklo tin a hmela chuan chapo na le uan thuan na zia reng alang lova ti chuan Demetria sa chuan a hnai phei zela a topa chuan sabeng tung no kalna sira mipui kal ho zinga chuan ava in zep thei ta a sabeng tung no chunga chuang par thui hruai te ni om tak ho chu mol takin anin thuama lo nei ni om tak hian an hoi her chu a phok deuh hru hloma a chang chuan an han au ve thina chuta zet chuan hundang lam tak atong ani ti Demetria sa chuan a hreta a an au hla mesia ti ringot po in miril ru a chaw tho zia chu angai to a makati hle a sabeng tung no chunga chuang zuda tlangwal mel a mu nu chuan khodang hoile lo hian a thlir tatlok tok maya mel tha ati em maya mipuin an ron nek na sat em awangin adu ang po in a thlir tha hlei thei lova
nakin dawa chuan kong zo ho chu an ding ta thuak maya sabeng tung no chunga chuang chu ril ro hel kam nei ni om tak hian a han tho ya zoi mong in amita han len vela Demetrius a chuan amit han len vel chu danglam riau hian a hria a nakina chuan Demetrius angei po chu aron mel ve ta a thin lunga chuan ama hmangai ber tu te tongkam a yangai thlak nuam zawk chuan risi lovin thumak tak mai aron thlen ta tlat mai salni shom ati na le aril ru ipik na zong zong chu vombo ang duak mai ni na hreta a makati em maya athin lunga alom chan han soite chiam tur om si lovin lom na danglam tak mai nei ta chu wang chuan amit tuite chu atlata hiala Marcela sati chuan Jerusalem bantlang an tuma wangin mol dung an zo zela sabat ni ani awangin kotthler te chu are rui maya unaw mel haivela Jerusalema ram op tu chen na in chu an ta thleng ta a chu in sakdan chu ram dang mi te kut chuak ti a hriat hle a ro puin an chei moi na milim le banga milim zo zai te chuan a sen so hau tak tur zia chu atilang hle boka ram op tu in chu Jerusalem kho puilai li taka adinglo maya chu in chu Herodalia nan biak buk thiang him asak zo a biak buk atanga nuk sak phalo tura asak ani a sipailal ber in atang chuan pan na kong zau nuam tak tak thlur thumina kala kong sir tu ka chuan thingbuk moi chi sang sang le pangpar moi tak tak hi an bul chu boka asira tui khu atang chuan ro phing phi siau ang mai in tui achik chuak reng boka ti mol mol chung chuan in kil khat mino sipai ho omna tura an ruat chu Marcela se te chuan an pathleng ta a le khathun turem chang tak longkal tur a om wangin Marcela sa chuan daina ile kha tur aziaka minoa kul ka wathlen tir chuan an ho tu pa chuan min lo e thadu manglova ma seri lo te nuwa chuan karin kom ngei ta hle a tuna phei chuan ka thian thaber ani ta a ming chu Paula sa ani a he hmuna lo omrei to ani awangin chinchang engki ma hria a kong engki ma min fin chhuat tu berani chu wangin atel lo phei chuan ka khosa theilo tho thang ani ti in daina I hnen thleng tur me wale kha a han ziak chu soitur nga lutuk donin a in hria a ti hian a le kha thon chu a kom ta a daina tuna hian nang nen in hunita ila ka soitur zong song chu I hriat sa vek karing kan kar hla hle ma se I hlim na chu ka hlim na ani a ilung ngai na po ka lung ngai na ani ve tho ka van ne siamin vestries long lian chu zopa khot thlenga local tur omin an soi hlo maya gaza khwa po atlo ang gaza khwa a chuan I le kha mu nge ka be se ya chu wang chuan gaza kul lama hon hlan po mi nga hel tir ngot mai vestries long liana chuan chuang ho ve thei mai la ka vati em ti in Mila sale Demetrius chuan Jerusalem kho pui fannan chuan ni thum ngotan manga la mola sipai ho intlar le lam velte chu Demetrius chuan hmu na mati hle a sipai ho vin temple kong zo a pui thiam lal berka ya fa chen na in ro pui takan pella ya chibayan han bu rwal thup te chu khodang hoilek lo hian a thlir rang thina kho alo tlai lam chuan sipai tam jok chu kho pui chim lam pang en nom siam na tual zola in fiam na chitin reng an siam en tur chuan an tle phei dul thina Marcela sale a ho te po chuan nuam an ti hle a oin la chu in sen ni heklo sipai ho tu then khat phei chuan chu eina chang an hrelo ta zau zawa Marcela sa ero chuan rui boy khopin a in ve du lova chutiang taka apu a in von fel awang chuan Demetrius chu alom ril ru hle a Demetrius chuan an thlen tira sabeng tung no war chunga chuang zuda tlangwal mel kha hmule achak em maya mela sa chu azot ta chop maya anila chuan thingtlang lama sipai hovin an bota ani ang ati san mai si a Jerusalem an thlen ni atanga nili tlaya chuan Demetrius achu ama chawin Jerusalem an lu don ni a sabeng tung no war chunga chuang in aron hmu na mun kha awawak thlenga tum kau le na chhol voi tak tak te chu a inzam koine noi maya muang chang in tlang chip chu a pan zela olive thing hlima chuan khopuilam chu a thlir renga
sang thum le zanga vela ya upa le khopui hlun ni ma se ma ason te chiam lo ani ti a hriat theya chu wang chuan Jerusalem chuan zalen na ani atul zia te po chu angai to zela darkar khat zet a thut nu chuan a hota a hon kunga po chuan sabeng tung no chunga chuang bok kha angai to ringa a thian char thar a theni ami khan a hriat deuh ringa zot turin manmo takin khopui lam chu apan ta sok soka khopui chu alo re thuap to a dor pakhata hian grik putar hian apuan zor lai hi alo thlep mual muala Demetrius chuan hei engti ziange an vare em a hanti a putar chuan zan in hi zudati kal hlen kut zan ani a chuwang chuan an ina anin chung khung vek thin in nei velo te po in khoimolai mi kom kara te tombo na an zonga tu ma mu tur an om ngai lo reng ani ati a Demetrius chuan engtiarei tur nge ni atili a putar chuan naktuk jing thleng ani ang naktuk chu kalhlen kut chulkanin hnung ber ani to awangin zinga tangin an bak chuakanga sumdon na po a thale to ang ati a Demetrius chuan atheni atanga local sumdong mi pakhat thilrim tuizwar tu umna a hriat lo han zota putar chuan hria e papigosa ani chu king lai tlang ki gesimani huan ani a khita tanga lo chukini chuan i ron pel to ani chu papigosa i mu chuan i ipte kha veng thathle angche ati a Demetrius chuan nui chungin chibaya buka ram op tu in lam chu apan santa a atlai to awangin papigosa in chu atuk lama zona atita zoka atuka chuan Demetrius chu ama inawak chuak le ta a kuthlera chuan mi pu an lo tam to hle a ato deulaya phei chuan anin nek nul nul maya akal zela kuthler lun lai apel hnu chuan kitron lui kama in chong sang pan chuan akal zela chuti lai chuan atheni pa pakhat hian alo awa chibayan han in buka ani chuan mu le che kalo be in be sei renga mani khan ka hril talo chi a ka hming chu zinosa ani a hanti a Demetrius support chuan a hminga hril ve a nang chu hei hun zunei nuam che a Demetrius chuan a hanti a ani chuan nuam ani mayang chu pindan te po atam tokin a hmun po hi a theng thu nuam via vasin nizan khan heta lo riak ve ni la chu thil hmu nom deuh mai i hmu ve tur khilai huan hluya khian Nazareth mi pakhat an han zong chuaka an ron mana a hmu nom te asin ama po ishe hial lo mo ati a Demetrius chuan Nazareth mi ani chuan ka hrelo ani chu enge ati suala a hanti a zeno sa chuan enga nge ihriat lovang ni mani a sabeng tung no war chunga chuang khamule a hanti vele chuan Demetrius sabeng averdan adang ta hle maya nuam ti om tak hian zeno sa chuan Sunday atang khan rom sipai ho chuan chu pa chu an lo ve tran to ani oma nizan khan an mana a thui hruai te po khopui lama an kir le ta ni omin an soi an mi mana hming chu Yasua anti ani ome a hanti a Demetrius chuan engemaw ati sual le a hanti le a ani chuan mipui a chok tho ti le lala in siamatum ti thu hlawang ani ber ome papigo sa soidan phei chuan sarkar phia rutua an pu thluk thei phei chuan a chung thu a riple ang ati a Demetrius chu asenta op maya sarkar phia rutu mo ani theilawang apu tu te chuan dot an soi ani lo pu in an ata ani nge yang atingal ta bora zino sa chuan Demetrius thu soidan chu makati dewa an adwang ani lovasin an sa ko hnar kai tu te hian an eizon na ti boy ngei don an hriat wang ani zok mai thei kan hmunia tempula athil ti dan te kha ihrin ange ati a Demetrius chuan hrehlei nem enge ni a ati a zeno sa chuan temple chung lam kong khar bula khan tangka thleng tu te an oma biak buk ton tir lam phei chu ran zor hian akha in akhat tlat meya ati lai chuan Demetrius chuan chu temple chunga chuan ran te an zuar thin ani mo alo ti a zeno sa chuan ni ang chule a hung chung chuat nun tak tak te sailung var bang shula te chuan bong no te te
beram le parvat hi an khat mu mai thina chu tianga tempula an lo zor lai chuan chu Nazareth tlangwal chu alo kala kapa in hi enga nge sum don na huna in siam ti in an tang ka thleng na do kan te chu anam thluk saka an ran zor te chu an dar chum chum maya chuata tang ka noi tla te chu kal hlen kut run chim tu ho chuan anin chu a then phei chu anin sual ang uai uai boka an hu nom te asin ka mulo palang ti ka hla ngut me ati a chutia an ti mul mul lai chuan pindan lian ber kong khar chu putar pakhat hian aron honga tangkaro khai dia ta ora rang ka chak ngun abun tlep tor boka beng be rol tak mai hi a be thua zeno sa chuan hei kurin khuwa atanga local papigo sa ani hi a hanti a papigo sa chuan ikor hak kha rom sipai kor ni mo ti in Demetrius sa chu han zota ani chuan ni e kapu hi minua kula sipai ho tu berani alom ati a papigo sa chuan voina zuda ho boina khachu anma ni inrel atan rom sipai te hian khek se athat karin veinen ma se tu na chuan sarkar a enrol to a adu reivia vin ka ring naktuk hi sabat ho sabat ani le ngal naktuk hi zuda ho sabat ani le ngal si a tun ma chuan an buai ngai lo sin mole kalhlen kut don hian thingtlang ami ten an nei ang zong zong thu ro te parwa te beram no te te bong no te mai cha ma hlan turin an ron keng thina pui thiam te chuan an ron nei chhun ron ken te chu ngun te mai nan do en dik saka soise na chete po an mu vai chuan in thoina tlak lawa an chal ta thina ti chuan pui thiam te chuan adangin an thlak saka chu mi aya chuan tangka tlema zong an choi bel tir thina tu tiang in thoina tlak lawa an lo chal to ran te chu midang local nu hnung te hne na a man tlake ti in an le tir le mai zunia ati a Demetrius a chuan sum don na ten takani chu Nazareth tlangwal tan chuan soisel lo zia zang zuk ni lova alo ti a papigo sa chuan soisel eng angma se so don heklo ama vuang na tal tumati lian ting ani mai ati a Demetrius a chuan makati ta dewa ani lo le eng tia ti nge antum tan in an khung don emni a hantile a putar chuan chu mai po chu ani nang le ni zan khan pui thiam lal ber hne na an hruai ngala temple ti bol hlo tu ti in an heka chu mi hnu chuan ram op tu in lam an pan pui le ta a pilatamu hilai chu an pakai thova ani la chuan biak in chungchang ani awangin an ma ni rel mai turin ati a ma se an thla du chuang si lawa Nazareth tlangwal ia suwa chuan lala in siamatum ti te in an heka nima sela pilata chuan bara akhon du lawa vuak zo a chhuwa le mai arota ati a Demetrius a chuan chu an vota elo alo ti thuaya putar chuan vua e an voshap mai an vuak lai te chuan then khatin Galilee mi kha ti hlumro ti in an lo aw vela Galilee mi ani ti pilatan a hriat chuan Heroda hne na atir ta a Heroda la chuan pui thiam tele mi hausa ti lom nan sipai ho chu avuak tir hloma sipai ho chuan ama korasen duk hlui to tak lalin an hak thin ang hi an hak tira amitan tuama an beng sok soka ama a ti elin an thing thi a chibai te an han buk fei thina sipai zurui hovin hlingin lal khum lem an siama an khum tira chuti chung po chuan sum ngai na ho chu an lalung oi chuang lova ti hlum ngei an langiat fana ati a Demetrius a chuan makti tak hian ti hlum a hantia ani chuan ni e ti hlum thu a meu hi chuan pilata lo chuan tu man thu pot cha thei heklo ti chuan pilata hne na an tik tir kir le ta ani atili a Demetrius a chuan chu engtin nge ni ta zel hrecha kom tak hian a hantile a putar chuan chu ti zong chu ani ka hriat ri ni ati a Demetrius a chuan chu ti chu pilata ina chuan thu boi chu an la soi zel don ani ang chumo ati a putar chuan an boi dan hi athuk ema in hnam hnoi na chi ani lo kalvete itumani phei chuan itan kallo thazo kang ati a Demetrius a chuan kapu in du na min nei takin ka vakal tange
kapu dam takin nang po zinos mang tha atia man mo takin pileta in chu apanta a awathlen chuan hung chung kotlaya mi puiding mur chu awa mu a kailona chuan alon chho sok soka mi pui matong lama chuan han ding ve a zudami hausa om pui pui thinrim om tak tak hi a han mu a ram op tu chu abathlar hung na ban shula chuan adinga lal inveng tu sipai tlem te chuan an lo din huala a chhak lama sipai zarwal vel tur hi tlarli in ring rangin an ding boka an hmalama chuan an mi mana chu a falin adinga an thu zo le a chan na chu Demetrius chuan a hre ve lova ma se ading lampanga a hmatong pola chuan avading suna chuta chuan an mi mana mel chu a mu chiang thei ta hle a kut te chu an phuar tlata papikos a soyang khan lal lukhum lem hling a siam chu a lo la khuma alu atanga thisen lo luan thak na chu a trial roi to a adara an vuak na vual hlia ture ro chuan a puan ba chu a hnung lama an kuai hera min kham mel apu hle na a an soi sakna chu na ti om po in lang lova ram op tu thu zo apiang chu thu noi ro le zaidam takina chang zela chutia a chhana hriat tum chuan akiang hnaya mi ho chuan an beng an chi thup hloma Demetrius chuan sipai intlar ho zinga chuan apu azong ril ru a amit chu alen vel roya Paula sakha chu a hmu a mase Marcela sa chu a hmu ve hau lova nakin dawa chuan ram op tu chuan ring takin thu a han soya chu vele mi pui chu thin ur tak mai nan au ta chiam maya ram op tu veilam sira chuan apu chu awa hmuta a han en chian chuan om nuam lo mel pu hle in a hria a mi puin an au khum na sat e ma wang chuan ram op tu pilata meu po chu mang ang hle in a hria a chu ti lai chuan pilata chu a han hoi pheya sipai pakhat chu tuila turin thu a han pe a ani chuan rang setin tangkaromai hun hian tuiron la a pilata chuan chuta chuan a kut chu a han sila chu ti lai chuan mi pui chu an lo au rual dol tola pilatan kuta han sil zo chuan Marcela sa chuan chibaya buka pilatan ti tur zong zong a hril hnu chuan chibaya buk le a sipai din tlarna lama chuan a chuk thata a Marcela sa chuan Paula sa hnena ti tur a han hril ve le chhonga Paula sa chu a han au thota chu vele minno a sipai chu tlar hni fel tak hian an ron intlar chuak ngal thapa Marcela sa chuan ma a hruaya mi pui chuan kung an lo kian do toka sipai hnung ber chuan an mitang hlin na hruizel lian pui chu a han phi dora mitang chu apai chun chon maya ti chuan lal in atang chuan an hroi chuak ta a hung pon kong sir le lama chuan mi tlem te thom chu te a in thuam hi an lo oma an tri hle hloma an mi man chu zui tum ni om tak hian an langa Demetrius chuan mi pui kong zo chu zui ve tur nge ni ang an buk lama chuan apu lo hon ngakin alo om jok don ti rei fe a in ngai to a nakin dewa chuan mela sakhan Demetrius sakha aron hmu a ani chuan melas ingtin nge an ti don ti in a han zot vara melas chuan ele an kheng bet don ati a Demetrius chuan makati em maya an kheng bet don a thina tur khop enge ati sual a han tile a ani chuan ati sual kher lo po ani theye ma se thupe kani miau sia ati a Demetrius chuan ani kalvezeli tumim atile a mela sa chuan enge mokan vati ve angle voi khat po gola ka online sipai pakhat an ho tu pa vithlum tu an kheng betlai chu ka hmuto a athiluk lo le ngala arak tor mai sia mu shom do mayania athi ma in chau ak le mulukol la chuan asa e tumin an ron virlut lut le ngala ati man chawa Demetrius chuan a kutin a han khapa chuta mela sa chuan an buk lam apan santa a